Leishem mun bung som pariat na last episode ziak tu hriat puya pachuao kumto panaya mitin mai chu hun pui lo thleng mai turatan anin buat saya kero eng thile mo hian min kam tlat maya keima hi ka helani top mai tu laka po hian kalunga oilo ni berin ka in hria kaum dan hi ka du dan ani bik lowa ma se ka chunga thil thleng zo zai te wang hian nung o ya hara pom thiam har ka ti ni ber mai kan chung ko din mun ka thira ka fapa le ka pasal tenen enga ma hian kalung oi thei lol lowa ka chawa ka tho chu ai pik ngoi ngoi mai hringluna hian chete tana thunei ve ka ba han cha ke hetiang lo deuh hian tu chunga bo ro ka relang tin ka ngai tu thina engma hi fer ka ti lowa engkim thleng to le lo la thleng tur chen mai hian lungai na ve kani ka ti ani engting nge mi hian pathian hi an fak thei bik le ti te ka ngai tua ka chunga thlengang hi tu chunga ma thleng ve lowang ka chunga thlengang hi an chunga zong thleng ve ni se chuan tu ma hian pathian hi an fak lowang tin ka ngai tu thina englai mai point karil ru ka koma tu ma ka ngai lowa kabula om tama piang ka hnia tun ma thian tha le mangai tu mamo ngoi ngoi in sha thin khan tuna chuan tu ma mamo lo ang ma in ka in hria ka thil ton zo zai te hian karil ru chu a khoi ve deuh te po anima na kanun bul tan namuna tangin engkim ka chhut kira khoilaya khan nge lung oina tura lung oina anti fo po hi chungka soimai chau ania ataka thil omlo hian aga ngaya mi hausa tema anlung oilo chuan enga nge keini engma nei lo le chuan tu reng nei lo te chu kanlung oi te lulang ni ka thin rim chuan in rik thlang na tur ka mamwa ma se tu ma hi chu tiang taka vati chiam tur ka nei sirawa achang phei chuan ka fapa taknial po nok sakti chang ka nei ta keima chawa khoya molai mun fian rela mai mai ka cha ka nie chu huna chuan tuiluang ri te le saba ram thom te ngai thlaila in nuam taka chengin chuta nge chuan keima in hadam mai mai la ka ti thina ni Christmas anaya kanu le pa phuri tur ber po ka thiama boipuyan kianga homto boxia anila no pang mai la ni nen engkim chu atuina otem ema kanaute hola thilngen mai mai chingrual le kan lania hui ham heiringot po hian min ti chawani zan hiareya chunna asai sia enghun ma hi nuam lowa khovel chu ka hne ni top mai enga tinge hetinga kanom bik le ka chung te mit muai ro kanui der ve fo thina ma se atakani lo zia kain hril non fo thung tun ma kha chuan za tak takin kanui thina tuna chuan za takanui na tur ka mu to lowa kanui ti za tu engma om to hek lowa fiam thu nui za thlang ber po hian min ti nui der thei ro kani bere ka thin lunga hian ruak zau tak oma chu thil chu no khat thei tu tur he khobela hian om lowa sumle pai te le mi pa te chen hian engma lo mai an nia he ka thin lunga ruak zau tak mai hi eng thil ma hian ati khat zo thein karing lowa karil ruput mang chu adik lo ti ka hria ma se thlak ngot thei ani box si lo hetiang reng renga ka hring nun to phun nga mai chu enge mo sor na om chuang le din puya po hian min beidon san to ni berin ka hria tum lui zel turin ka duwa ma se ka phu chuang lowa engkim hi ka ngai howa ma se a hlu ka ti viau box si karil ruput mang hi ka soi fia thiam lo ka zo taknial donin ka in hria ni hunaliama kanaw le boipuya chu dinpuan bazar pui turina soma ka fapa nen an Christmas thuam hno tura lei saka keipo ka du zong tura ngai chu min lei sak ve bok boipuya hlim melte kanaw hlim melte tun ma chuan khang te khan min di hlim tok reng thina tuna chuan ka hlim zo to lowa ka du am wange po ka hrethiam lo ma se ka hlim dera ka nui dera hring nun hi aderin ka hmang ni bere khobela hian ka beidonga rim taka kalo thok thin te po kha ka in sir thina kan hausak po le kan kalsan tur awi om ting mai sia baka kan kalsan le mai mai turatan kan hun kan khorala rual po pol man lo khopin nun kan hmang liama he khobel du amna khata hian kan thil thak len nei turin kan beya kan nei angmi na an nei in ai tha kan du le a engber hinge kan du tak niang le bazar atanga kan ho nuin zualte e rong bol kapuya
boipui te unau po dinpui an choya asoma wangin an ron tlang ve ngal bok dinpui chu ain bual zo ka phapa ka buala chumi hnuah ka intifai ve lia kanau te po intifai ve turin ka tia an zo hnuah chuan kapa office po ron banga lo chu an ron la honga atam phian le ngal kapa intifai hnuah zan ria kan kila engkim mai chu akal dan ngai kal lein thilom om tak ni lem lo nin ka hria a ho zo vek hi ni tup mai zana chun kanau te kan va thla boipui chu thil thar te chu a hmu ve hloma an khal ho diala anuam an ti ve khop mai kan hole hnuah chuan khuma ka phapa ka mut puya dinpui chuan tunlai hi inuam chi alo em ni aron ti deuh tup maya nomlo na kanei po ka hre hlei nem kalo ti maya chutianga min zo chu makti na po ka nei lova khovel kaldan le ani dan te hi lo thlau danglam tum chiam ka tum to lova engkim hi angai pa tina kala hun chuan engemo aron her chhuah pui maya thil tum lo nei le lo er chiam po hi angai ka ti to lova tunlai chu iril ru hi boi mele maya nge nia i khu har jok aron tilia ka hne der to mai ka thale mayang kaumang ang hian minin mai te ka tia nilove i tha hau lo tun ma mai che hlim thei takha thok le khata mai che huai sen taka in thla ka mai che huai sen takha avoi le khata mai che chak lo tak le dom ngai ini le thuta tuna hi chuan be seina reng nei to lova nun hne ngoi yang ka ti ati chuan a dik ka ti viau mai ma se chu tinga hriat tur khop chuan kalo lang chuak ani mo ka ti ril ru rau mai thung muhil te ang ka tia dinpui a bok chuan psychiatrist pantei tu e maron tilia dulo mia muin min humi ka ti bin hlur maya ka thin chu arim hle mai bok ma se anui suk du chawa naktu ka counselor tar muila thanga tia atau lowa ka ti le muk maya chu tiang ka mihring pui mai ka har sarna ta le karil ruput mang hi an thlau danglam thei karing love I munge yang kanu pui hi loi that zan po kala man pui hau lowania ti chuan I du te chuan ti la chemai ta che ka tia enga te wa ka ngai lowa a ho ka tia karil ruwa po alian te chiam lowa ka hre lo bok phur taka min man pui thei hun a le atilea chu zong a thlen thei karing lo ka tiril ru thong Christmas chu kan manga keng khom ve bok na in engma a chuan lom na tur ka hrelowa salmon nung tak an soi te lain min ne zo lowa tuna hi chuan lungpui ang mai nin ka in ria dinpui ta pek chuan counselor muturin min ngen sek maya ka thin chu arim ji mai bok ama hian mu amamo de izoka Christmas a chuan kanu te in lama po kan leng pheya engkim mai chu ka phek en mai maya ka beidong tak je to ni ma na le Christmas a zo chuan dinpui an min ti ngun ne mawangin be sei lo deuh le engma ni don lo ti rel ru point kan vel counselor chu kan pan ve ta dinpui ti be don na pan kan I jok ma milo en wanga eng boi na ngai nei le ti milo zo ta ka boi khat pan na ni wange a zo na chu ho kan ti mai khopa ka soi mai du lawa ma se enge mota la hriat ve ta kin ti in ka chanchin engkim tun thlenga ka din mun nen ka hrila atop khanan pathian hi kalama tang ve lawa ni ang tin ka soi bok kha le chen boina tam tak ka to ka englai khan nge mel ka muwa alolan reng ka hretlat lawa counselor chu angoi wang mai ke chuan inun tluka pathian in puana na sa hi ka hrelo ati ve tlat maya kanui hul hak mai enga fiam thu tho turin karon pan lo che ka ti muk maya ka ho mai dona moni chu o ka ti rum to counselor chuan hun har sa le khir khan tak ema chhon to a khan katlom de re tia beidon tak ila nei lo khamo be sei tur thil engemo alo om ze lani kha pathian in pona pakhat chu lo ni ta sela in khuwa iom lai point riom ti taka iom thin lai khan I aw thina beidong taka iom lai khan be sei tura pele chea chumi lampan choni kal chhuwa kani kha tin aizola iom hnuwa po suali to ka ma se chan him tui nei lea chu po inuna pathian in pon na tho Singapore kaltum te zinga ul sam takalak mai ni na te tin ipu nge na suala tum lai che aveng him tu che kha pathian ani aba han ro pui te lul mai em chuti chungchon inuna pathian alang noi ti mo ipa thia ma se ipa tak zo kero aladam reng thung sia mi wan nei tak zong hini chiang ani
harsat nai to zong hi pathianin puanna vek zawkani tin I hmangai em tan fa I hrin saka adam chung zongin itan angel angmai itia nie chumi petu chepo pathian thawani chu mai lani lova thiani nei fu ema nangma nge po in si thina ni kha I harsat na to zong a hian pathian mel ka moni ative tlatmaya kangai tua chian chuan dikna chin chu anei ve don tlatin ka hria a soi zom lea atop nan pong suali to ka tin so ni pai boka thi hi ali ti la inun nuam lo takata chan chuanan che hun ala pe chea nun nuam taka iman theinan son pom le pong sual tok nu chuta uire ni bok chunga mangai taka pom tu che pathianin ala pele zel che nia inuna hian huina tu reng omin ka hrelo atita nia hetiang zong hian kalo ngai tu ngai haulova min mangai tu min lak sak ma dei khan min mangai em tu midang kata na lo da lo ka eng har sat na po to kila tal chhuana tu le be sei tur thil dang alo om zel ani kha hetiang zong hian ka ngai tu ngai haulo ka tia thinlung takin kanuya ka trabok min tong trai sakro ka tia kalu chunga kut ngatin min tong trai saka limro veng chungin kan ho ta ni in ka thlen chuan tin puya ka hmulova ambe seina a hlotlin thu hril ka chak te reng nen ma se room ka han lut chu alo cheimoi vek maya ka phapa pom chungin kanu lo ma che te jiak chu lo kenga kanui ve ta var mai ka pan pheya ka phapa nen chuan ka kuwa ka lo me o tin ka hrila min kuang het sa mai bok ka mit tui chu afar zung mai boka thil hril tur chu ka nei ka tia khuma chuan ka pheya edia thi ma kanom dan chu ka hrila a hmela danglam na ka hmulova duat pui min tia minen wang mai edia kha ka hmangai ve tak zeta sin nang ka hmangai na chenge na sa ama ka hmangai na kha ka hrethiam lo fo thina kan pahnin kan tu ve lai che khan ka kian ta chu nang aya ka hmangai lo jok na ka ngai hial thina ma se khatiang kha ani tak sia wangin ka kota nang hi ada le ta chia khati lai ka hlim sia mai kho ma se edia kalainat lo wangani silawa khang hun tlem te aneya khan eng tiang point lo omula ka hmangai na che hi adai chuang lowa edia la ka huat pha lowa a hun toy te kha ibula a hmang lawang ti ka hlau pui hian zo ka sin ati chu kalunga chiange kalom po ka hrelowa orol chhuat tak mi win ka trapa ka ku bok hetiang emaril ru thale mangai na nga mi hring hi anlo om the ni mo hetiang ema thian pa ta na in pe zole hetiang taka min mangai tu hi ka pasal mo lo ni kalome ti mai lo chu soi tur ka nei lowa lalpa kalome ti hi voi tam soi mai la ka chunga pathian thil ti ro pui ziale din puya mangai na wanga kalom na sat zia hi a soi chuak phak chuang lo wange ka soi towa ka soi le pek thinang khowela thumal tin hi pangpara changdon sela mangai na ti thumal ai par moi tur hi om chuangin karing lowa mangai te tan in ngana le rin chan tlak mangai tu tan damna bol hlo te thiang hlimna le fam kim lo te an fam kim na ani sia ti hi nie engkim mai hi mangai tu tan chon damna lo nia kei mangai na dong tu tan hian in ngana le rin chan tlak ani boka mi bol hlo le fam kim lo kani nu poa thiang hlim le fam kima min pom tu chu mangai na bokani zan hun nuam tak kan mangtlanga kan hlima keipo thinlung takin kanui ve theita tuna chuan engkim mai hi apar bul le tani ber hian ka hria lain khuavel katana par bul le atiang kha ani ta ber mai din puya po adu to ka chetalak nuwa chuan min koina mu hlu maya ka thosek se ka thla chu amuang khop mai duat pui timiron kowa ma se ka elem lo thung chuta kamu hil to mo ti ninge yang kabianga chuna rondoma fam kim lo na khowela hian kema po fam kima kaum theilo lain itan fam kim tumin ka besin duat takin ka enkol chenga nangin ka banai chel chung chuan ka thla lowang che engti kai mo chuan wana te khian kala han chho veanga angel ten ka khovel hnuya ka hmangai min zotani chuan isak ming moi tak hi kala lam fanang duat pui itan chuan ke hi ka thaber timiron fopa ka thinlung chuana arum tak zetani nie hriat pui ni na kan thutiam kha a hre renga pial ra lai mo wanram ko chhuwa me lo ngak reng don ani kha chu thu chu hriain wanram angel ten ama maya akal lai an muin makan tianga
chu huna chuan a khovel hnui a hmangai hming an lo zawt nge anga ka hming ala lam dawn ani chu ke chu hriat pui bula ka om dawn sia kalai na ta karil ru na bok hetiang em hian mi lo hmangaya ama din pui nge po hi atuar tu chu alo ni ve reng ani hi hriat pui nen kanom dun lai te amit mei veng lek nova ka om lai te khan alo ban na thin dawn takem ka ton na chau muin hriat pui ton na kha ka lo hmu du lova ma se hriat pui ton na ka hmu hnu din pui ton na ka hmu let le thei lova din pui apo atuar tu alo ni ve reng maya ke mo hriat pui emo din pui apo ni se atuar tu ve kan lo ni kan lo hliam ve ka lo ni tuna chuan atuar tu nat na hi nat pui rum pui to lovin dam pui ka tum to zo kang chu atuar tu tor chan hani sia ka in leta kami tuitla chu mu ka du lo wangin din pui min ngai dam ro pial ra la chuan ita kan to don si lova ma se hele ero kadam chu chuan ita kan ni renganga ilim lo na tu le idu lo zong po ka ti to hek lo wang ti in karil ru chuan kain bemol mul maya thil tam tak ka ngai tu ka ya ka chana tanga din pui le hriat puyan min en dan ka ngai tua anril ruang hi kan mi zomi pa te hian pu phekta sela mei chia te tan ava han nuam don takem katia thingtlang nula chung ko mu man lo tak kan nia sum le pai chuan tur nei lo kan ni chung mai ba ka son pai le pong sual to kan ni chung poin nupui tan min ai hau lo bani kha nupui tan a virgin ngei tu mi pa te hian enga tinge mei che thiang himna lak sak phe tan tum thin ni mei che thiang himna lak sak hre lo tu chuan nupui virgin kher chu phut lo mai sela pong sual to kan ni chunga min ai hau lo tu te wang hian pong sual ka tok hi kain ti thei ani lova an kianga hian kain sit ngai reng lo ta zo kasin virgin nge pasal kan ei lo wang hian kain thiam chop lova ma se kani na anga min mangai ema wang hian mangai lo thei lovin min siam ta zo kasin mi pathen kha chuan anu pui te ti sual an soi zu azu maya heng mi te ka ngai tu chang chuan van nei kain ti ya hriat pui le din pui ka tong hi mizo mei chia chuan awan nei ber ka ban ni te lul mai em ani kianga chuan son pom kan ni emo pong sual to kan ni emo thingtlang nula le broken family kan ni wangin engtik lai main kain sit ngai lowanga in sinna tel ulovin ka mangai thei don sia ka ba han chuang takem hei nge hiani mi paril ru tik tak tur chu kalau mu hil ta ni nge yang ka harle me chuang khuwa chu alo war der to maya din pui chu atho chuak dai to tura ka ngai lain kamu hil chu milo thi reng mai ni chu hei engei riata ka tia min ti lai lek lek alom le tui taka imut lai khani mel tha izing tho mel na atha box sia ilungai mel po tha ilim mel le ilai mel tene lam hian atha em phek mai ni hi thachung chuang nu min ti chuan ka zaklu tu ka puan chuan kain khu le vela ka ngai tua chianga lai rual po ka ni to lo tin kain hong le a ka han mel rola chutiang taka mel tha min ti te chuan ka mel hi ka khu bo thei mai dona mi na thona chang shelo palang ka tia na thok tura min ti chuan ka thok mayang ho tu nu tin ran fo pa zewa ani chuan chialo pa min han pom tho te ka tia ron ti atum ta tak tak mai nia hei angai lo tin ka lo tar lia beng cheng su tlangwal te a tho banga tia ka beng cheng ngam chi asilawa zo takin kumatang chu min pom thowa tuna chuan I chia hlo kania nang kanupui chia hlo no pui ni tina ni chu hatia anui vur mai athil soi chu kangai tu chianga kadu le haulo kadu le lo kalal pa ni jok ro katia milo en nga lo but mai lal no pui ni kadu jok kati chon nui vurin kalal nu hini le maya hatia kong khar chu hongin stepa chuan min chua pu tum ta mai le hei achi lo khati la chuan lalpa na lal nu ron ruai do ne kong lo kian ro tina aw lung lunga kanu le pa te riawin an riang ti ka hlawa din pui thu soyang khan mechia apasal chia lo ang mai entu chu chia lo nu pui ani maya apasal la lang mai entu chu lal nu pui ani maya mechia chu mi pa hnuai om tur kan nia chu a hra chiang viau maya ma se min hnuai chia ta e tina ni lowa ati sa zom pui kanina wang zokin ani na chu kanina alo ti ta zo kani step top kan them chuan kanu le pa chu an lo om nge ya ma se karin lo deuh chu mi lo nui vur mai ni chu din pui chu aza karin veinen zamap lo hian
lal nu le lal pa tan thing pui o a han tia zual te chuan kan lal nu thar chu atuk chuak awan fu mel ve alo ti war maya ni e engkim mai hi moya zingni chuak po kumsang tam tak he tiang hian mangdun theila ti hi ka du thu sa mani thingpui kanin zo chuan ka phapa ka han en zuka alo lamutui khop mai ka in thak nu ka mai te ka phile te ya room chu chua sanin zual te rong ka bol puya cho kanei don trepa kan no te ron hara nu te ka pek line zual te chu ei alo siam thung an rol chuan tuk thuan po ka kil man ve talawa ka pasalero anakal dona ka tha thlapa tlangwal te fel de win lo omra o tin abiang api ai saka ke chu min nui war horin zanin chuan nizan aina sa khan ka chedon nia atia midang na shem ti ka in kuala tuma an lo om lo hlo mai andara ka benga kamu hil mangu tang tin kan nui war mai ka muya chumiran fo pin kar chunga chuna luta aliam thleng chuan ka thlir ta ni kalu nuwa chuan kanuin mami khoi kalopok chokang che chote kha ei ve phot ro tia ka pe ngal wata karil chu atram ve to reng mai ril tram hi katur thailo talutuka anuam po ka ti chi thin lawa chuna chuan ka phapa chu ka bol faya ka ti mut nuwa ka 25 ve le a ka pe nuwa chuan kan pai miron kola edinuin choya miron soma kum thar tu ka kalo tia hei keipo do thak jana i do thak tur ka leya aron tilang langa kum thara chuan nun thara ril ru tharin hun kan mang ve to ang chu tlaya chuan zual te rong ka bol puya ka pa in kum hlui thlat lai chu mami ipa te chung ko choya kola heta kan vain ei khom te angu hatia karil ru zong zong in ka cha ka ole tin ka phone ka phora kanu te chu ka hril ta ngala naktuk lai mai hi ani to nge ngeya kanau te ho po an phur viawin ka ring kan pa lo ho nuwa chon ruma ka zui chowa min bol ro tin min ngen chiam maya no te chu api te bula au ma wangin kalu pui tange nge ani la chu ain phel so chota ruak vek chon ka ma chona ding tau mai le lam ka hoi tlata khatiangai hoi tlate chuan min bol fai theina ala ti zuya ka ba hoi phei chi chu min lo fo zuya ka thuam no chu phelin arem lai chu dap kol roi maya arem te theu lo e mai ka ti po chuan hetiang deuh hian free ma po an ti lom ka chak ve ti tlat maya kain bol that le angai phani kan zon nuwa chuan nui de ubur reng maya ka ngei tak takani kan chuk thla zualte nen choi kan siama kasam ka ti ro vek towa ka tuama mu chuan zoi te in bual toimo ka tia ilu te kha chuna khani su sia tia nia din pu ya wang ve kalom ka tia min nui war mai nia henu te po hin a hre thiam chiang mai poilo mai te se nu pa kan ya lom le zamria kan ei khama chon kanaw miron kola kum thanam chu boipu nen hian indang ve mai la ka tia kanu te la hian rual sia aron ti chuan anin hawem ti ka zota chu tianga omlo tho soi chuan kholama honge adu helama om ti te ka zota kholama chuan ho to lul love in po khi shal ka du sin hatia engwanga in chu shaldunge ni ka zo chuan kan chuana mun har sana chitin reng kan torna ania khin khi an chiang ria ka kangai kan kutaum reng chuan kan tluan po hi karing lo thina tia ngai dan mol mang tak mani se tiral poi ti lem lo chuan ambul tan nan po tiralila poi ka ti to lowa tin athu soi chu adikna chin om ve bok kapa thara vero aza om don te ti chuan kum thar lama in tiral tur chuan thu thluk na kan siam ta kanin biak na chu kan ti top ta ni din puya po kanaw nen kanin biak dan ka hrila workshop a thoksela athiam huna dor kan hon sak don ni alo tia a in huam khop mai din puya soi chu ka ba hril le nu nuwa kanaw point workshop lama tho chu atum thomin hrila tuna chuan thil nok zol pui chu are tran don ta nina langa tlai kan thil ti kha adu tok mai don mo ka ti lain note mut nuwa chuan achele tran ta tak taka azanin zet chu ke point nuam ka tia energy thatak dongang mai hian ka in thria mut po atui du viau ve jingkara chuan din puenen kanu ten cho anron eidona wangin kan bazara kan lei hnem viau mai chuna tang chuan zualte nen kan che char char maya naw po din puele apin anin om cho kani ber maya kanu te chu anron thleng har lowa kanaw te ho chu kanuin a huana hruaya din puele kanaw pon eng engemaw an soya chu nuwa chuan zualte nen thu du na
eng engemaw an soya kan hriat chu an hlo hmel em awangin kan kalsan ta hria puitling ho pawh an in kawm khawm a dinpuia chuan inchungah min hruai chhawpin tlai ni tla tur chu min thlir puia he kum kan tana lungchhiat thlak tak le kan hriat reng tawh tur hi nang nen chuan kan tuar chuak dawn ta hetiang hian kum tam tak har satna le mang anote alo thlen kum alo om le ni poin tuar chuak dun je lango hatia ni tla tur lam chu ka hoya ka konga chuan ran koin ka dar a kha ve ngat boka kamit tui chu aluang nge nge ya thil thleng en kim chu ka don kira ni tlak nuwa chuan din puya chu min kuai hera naktu ka ni ron chuak tur chuan kum tha aron her chu puyanga lim takin hun kan hmang to ang lungai kum le ni nung ber chu a her liam ta e ti min kuwa zualte in choi tura miron ko wangin kan chuk thlata ni zanria chu puar takin kan kil tlanga tute mai po chu kan hlim em vek mai ni kanu chuan kanu pa jinglama choi turin min som zet na in etui nu in min som thu ka hrila tlailama tal ei tur chu min tita thingpui kanin zo chuan kanu te chu din puana wa thla an lo let le chuan khuma ka lo thua kabula ron thlen chuan ka kut ka lo dowa makti mel tak chu min en wung mai ka do thak tur chu ka tia kanui war mai bok zanin hian i do thladona lom ati fiam thua ka lo nui hak mai tak taka zinga ka peang che hati tlata muchak do chuan kamu ve ta phut mai din puina soyang nge chuan jan lama po min do thak tir le ta thowa he pa hian ol hi atum hau lo emoni ka har le chuan din puya chu lo in bual me ka valut vein kan in bual tu na ka fa pa po a hak thak tur te ka khunga din puya chuan kha le i do thak chu tin ron la dar thalang ma chuan min thut tira silver trimoi de mai min pe a min ortir ngal bok ke point sana ka pe ve a kan bazar tu ka khan a mu lo hlanin ka lei sok soka min mur mai thei bok edi te in lampan chuan kan tlan chuaka kan wa thlen chuan ka fa pa chu debi le anu chuan anin pom chhok rik maya leng khat min ti thu po an lo soina samai banga chuan edi thalak lian takin an tara a mel thain kangai zual tak zet mai thla te kan la howa choi nuwa chuan tu thon kan kil howa in khom bana edi thlan tlo kan tum bok kanin thlang na tur kan ken lo ka wangin kanin siam ngala din puya eroin edi kora hak sak thunga kain khom ban nuwa chuan thlan mo lampanin kan tlan ngala edi thana chuan kan vai dengin kan ril ru theu chuan kanaw lomin karing tuma tongzai reng kan rel lowa reilo te nuwa sangi ron thleng vea kanin nui to bak chu engma kan soi lowa chonu in khom ban thleng mot mai kan oma ho zai kan rel ta hloma kanu te lampan chuan kan tlan phea karil ruwa chuan edi wala hriat puya chu acham reng maya ka thei ngil thei to lo tu le thutiam ka nei pui khani miau maya mana chuan mangai ka tonga he ai ba ka hlimna vor to phi om le theidon chuangem ni tin kan hun ton mek chu ka ngai tu a thina ma se khuarel hian limdun reng turin min duang lo nge siam tu hian min thik jok ni limna vor to bating mek te din na tlang chu rot ni amania ni e pial rala tal tin kan lain tiam fana chongmoi le sang chuana ianga wan sang eng tun turin atop ta